Krista unaute in vaiin kum thar chibai ule 2024 kan thleng ta a van lawmawm tak em hei tunah General Conference Seventh Adventist hmun hrang hrang tlang hrang hrang a awm te chu tawngtaina hun kan nei thin a a quarter thar apiang mai Sabbath thar Sabbath ni hmasa ber te tawngtaina kan lo nei thin a tin kan kohhran lehkhabu kan manual te kan en chuan thla thar a thla lo thar a chawlh ni hmasa ber te kha tawngtaina a ni a mahse chung zingah chuan ni sawm tawngtaina sap tawng kan han hawng a ten days of prayer chumi hun chu kan thleng ta a ni. Chu chu January ni sawm atanga ni 20 a ni dawn ata hian a hlimawm dawn em em mai a, he hun kan lo hnaih ta a van ropui tak em tiraw. I kohhran tuna i awmna koh in kohhran a tin nangmahni chhungkua ah nangmah mi mal ngei pawh kha he ni sawm tawngtaina hlawk taka hmang turin kan sawm cheu ni. He ni sawm tawngtaina hi a pawimawh em em mai a ni. Helai thu te hi kan chhiar lawk teh ang, naupang kaihhruaina phek zali 76 na khan ti hian a ziak a, tawngtai a sawt lo tih ngaihdan hi thlarau nun tih chhiat nana Setana hmanraw tha ber pakhat a ni. Tawngtaina hi Pathian nena inzawmna te, finna tuikhur hnar te, tuikhur hnar te, chakna hnar te, thlamuanna leh hlimna hnar te a ni a ti. Hallelujah! He tawng han tawngtaina hi Setana hian a hlau a ni. I kohhranah khan tawngtai mi dik tak an awm a nih phawt chuan kha kohhran kha a thang chho dawn a. Tuna ka awmna kohhran ngeiah pawh hian tawngtai turin kei keimahni ngei pawh hi kan inbuatsaih ve bawk a ni. Aw le, unau duh tak, he tawngtaina hi a pawimawh em em mai a, ni sawm tawngtaina hi a rualin kan nei dawn a, he lamah thlang lama tawngtaitu mi tam tak lam western lam kan tiang chu maw sap ram lam US lam te he lamah Norway lam te pawh tin Japan lam te pawh keimahni Southeast Asia chhak lampang zawng zawng te pawh ni se Southern Asia division te pawh ni se hmun hrang hrangah tawngtaina kan nei dawn a chutah chuan a bik takin tuna ka tawng hrethiam te zo hnahthlak te kan awmna hmun theuhah he ni sawm tawngtaina hi hlawk ber a hmang turin Kan insawm nawn a ni. Ni sawm tawngtaina hian tih tak zet a, nangmah mi mal kha i lo tawngtai a nih chuan mi dangin hlawkna an tel dawn lo. Nangmahina hlawkna hmasa ber a i tel ang a, a dawtah i chhungkua, i unaute, i pasal, i nupui, i fate, i ute, i naute, i tute thlengin i nu leh i pa tin chiu mai ni lovin Kohhran inrem lohna te pawh Kohhranah te pawh khan hlim takin in awm dawn a, i hnathawhna I hnathawhpui te, i office kalpui te, tin i thian te, i school kalna pawh, i college ah pawh ni se khawiah pawh he ni sawm tawngtaina hi kum tirah i hman a ni a, 2024 kan sawi nawn leng e January ni sawm atanga ni 20 a ni dawn a ni. He hun hi hlawk taka hmang turin Krista hmingin kan sawm che a ni. Lalpan he hunah hian he hun hi tha taka hmang turin min duh a, tichuan he program ah hianin i tel ve thei ngei a, chumi chu a guide bu tah hianin siam vek a ni a, chu chu kan keimahni a bik takin kan Mizo Conference atang Mizo Conference atang phei chuanin tah hianin kan Prayer Ministry Coordinator hianin chiang em emin Pastor Malsawma Tochhawng hianin ti hian a rawn siam a, chu chu hlawk thei ang bera hmang turin kan sawm che a ni. Zawlnei Hetah hian zawlnei ziak hi kan chhiar leh tih ang pakhat hi ka duh em em a awm a, Selected Message Volume pathumna phek 389 ah khan he lehkhabu i lo en chuan phek 86 na khan ti hian a ziak a ni. Pathian hnathawh leh Setana chetna te thil dik tak leh a suak thliar hran thliar hrang thei tur chuan tawngtaina hi a pawimawh hle a ni ti. A dik nge dik lo, a tha nge tha lo, maw Pathian hnathawh dik thlarau dik tak a ni em tih te kha kan hriat theihna tur atan kha chuan eng nge pawimawh ber tih chuan tawngtaina a ni, tawngtaina a ni, tawngtaina a ni. A pawimawh em em mai nih chu. Pathian leh a thu lama kalin chung lam tih varna dilin tawngtai ula, tichuan Pathian hnathawh dik tak leh thimna hnathawh lemchanna chu in thliar hrang thei ang a ti. Chu thliar hran theihna van lam finna pawh chu Lalpan min pe dawn a nih chu. Chu chu eng atang nge tawngtaina atang a ni. A van ropui em tiraw he tawngtaina hi. Chuvangin ni sawm tawngtaina mi tam tak te khawvel Lal Isua Krista lo kalena nghaktu te mi tam tak an tawngtai mup mup dawn a chutah chuan nang i tel ve dawn em? I chhungkua i tel in tel ve dawn em? In chhungkua kha in kohhran in tel ve dawn em? In bial te na i hnathawhpui te nen kha i sawm dawn em? I tel ve dawn em? Lalpan a sawm che a ni. He Kan sawmna tlawm tak hi ngaithla a, Lalpa ni sawm tawngtaina hian tel ve ka duh ni ti zawng te. Lalpan mal a sawm cheu hi kan ring tlat mai ni. Chuvangin he ni sawm tawngtaina hian lo tel ngei turin Lal Isua Krista hmingin a tharin kan insawm nawn leh mawlh mawlh a ni e. Lalpan in vaiin a tharin malsawm cheu rawh se.